voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Joseph Zaihmingthanga an ta chuan a leng ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni hela hi sakna ki a chuan F sharp in la a mase ke chuan a hlan an karon perrem na chuan ke po hi fifth fret a karon vuang o chuan sin kan langa sanga F hi ti hian bar kher lawin ko zum chalin second string first fret ha ka meta minor a D minor khang ke kan hmang o kan strum dan tur chu down ti ha kan zom le to charang o ta chuan leng ka thin lai nem tu down ate strum khani mai a chuan he la po hi la miling karon play lenga uluk du ni lo ngai thlale cheu don nya Maria ten runing kabela